Oleh in the vine YouTube channel a kalu lom vek chawa voina chuan no pang engkol dan chun chang a bikin pi le pote na kan hriat tur mo na kan ke ni no pang doctor pediatrician hawena kan recommend ti tur kan ti kan lo shil thin ma se pi le pote mai za wanga mo te na an soi ngam lo thin le an zom thei lo thin kan an soi dona chawangin when video big chu pi le pote tan tiang chu in lo ngai thanga ti lo tur kan ti chu khongain no ti to la vela mana kan ti thin lo nang ma poi lo ti han ni lo evidence oma science based ania ala om dang kan an soyang ama sabara chuan tui pek chung chang se lo khang no sen tharuk noi lam hian tuem ma mo shan pa lo chan chu nun hu te tuya atam lu to ka ama mo kho pa oma chuwang chun lo pe to lo ila te wa chan chu no te tharuk noi lam bikin tui kan pek chuan angkalin la handle the lawa ala mature lo tok lo wangin chuwang chuan antisente ti dal wak the hyponatremia thlen the a chu chuan thluak vung te thlen the a kai te thlen the a chuan infection chance tama chan chu nu te tui angin thiam nim tok the lawa da na te pek na te song te chuwang chuan infection chance atam lu to ka thalo te chuwang chuan pelavila chuan next chuan tui kan pek na sa chuan tero nun tui ten thadu lawanga khan cha anti chau thea chuan nutrition dong mu lo the malnutrition thlen om thea chuan a to pa chuan electrolyte imbalance te thlen thea chuan kal te khoi thea thluak te khoi thea chuan lung te khoi the ala om chuwangin pelawang tero kan pelaw theang tero pi le vote pelaw phatang pani na tan chuan no te chopek chung chang tharu ka tangin complementary feeding kan ti chopang ai pek start tur kan tia hei hi ready made thil pek lo tur ni sella kan tiang te ha lo pe to lo vela a theng lo ni chawin kan pe don nia chuan ngai kan du kan ti chuan puiting na kan ei pangai ang chote chorote grinding kan grindanga chuan dal kan chomanga kan chomyang kan penga a him vek lau thong su trend line cho pe lao si kha chang ban te pe no tum le kha de ha ti re le tu lo lao su la om lo chuan na kin ze la po an than len zel pon ya re me thil mo package thil mo frozen in mo thil sang maggie mo chang mo san pa in pek lo tu pathum na tan chuan screen chung chang screen kan ti chu heng TV phone computer le iPad ni mo tablet ni mo heng ho hi screen nang the mo ka tiang ji ho khan ya chu no pa om te nang kum ni noi lam phei chu pek mi lo tur kan latest guideline atangin a chan chu screen kan pek tam TV te phone ten en tam chuan enge i film na hun nei lo an active lo wa an thawa kin zela bibisang instances atama zunthum instances atama chumai ba ka an tong zirna te ti boya an language zirna te speech te delay kha na kina therapy tam tak ngai le thin a hau tak chuan attention te ti boya hyperactivity te ne chan chong ma tam lu to khazu ka soi detail lawanga ma se pek lo tur kumni noi lama phone TV chuan kan dual fia ne chuan tero lo omila chuan ka soi le de chu phone TV te kan pek don chuan enge no pang in fia mangai in chung ten ti no ka ngai toi se no khala ngai kha lo hau box su an mani khan om tir ula lo ti puya lo play puya la le khabu lo chiar puiru chuan lo in fiam puila lem chan te lo ti puiru apoi re lo palina chuan no sen mit le la ya khan tui thlor ni lo tur kan thlor thin thlor lo tur vai pe chuan bong ek te pon ti thina kha ti ver ere lo tur achan chu nu te kan thlor khan nu te chu thalu tu ma se mit te na alai te kan thlor khan sugar te oma nutrients te oma bacteria mo shik than na chan satam kha infection sia manga septic group kan boile don lo thlor to su mit le la ya khan nu te kan sia chu pangana chuan no pang khum ni noi lam hi thil thum a ran pa pek lo tur thil thum kan ti chuan sweets te chi thum chi sang chocolate te fruity maza juice chi sang aniang chong kur tai te pon vek a ran pa a pek lo tur a chan chu pa ta chun ha ti chia chuan thil dang ei du lo na thlena chỉ không có lốp bê xuân từ trong tên ấy đủ lâu cho nó khiến dễ lạ sự khán bị sang tới dần không tới thì sáng sáng nên nó chân lifestyle problem khá rằng xem đó là cho vàng
abul atangin vengang kan veng don nia paruk na chuan naupang tangse le sentut veite asan pa sai siak tuya bolanga kher lova scientific evidence om lova proof na than lova maybe temporary relief engamot tlem te la poni me the mas are ena ni lova chuwang chuan asan pa intelawe infection chance te ti sanga amero chu chung ko kan ti boy pha don ni ro chuan sai se ka bo ka poi ka tel tuk lo zon ma se fai tha se ti fai tha ro sai se ka thiam takin siam ula in lo ti don nia ma se kima chuan ti lau tha kan ti kan doctor ho chuan pasalina chuan nurin tu tui pek tur ani lo emo chan chang wang tu tui pe thelo ni pon lo dem viam lo ula lo khei lo ula kan chen nei le ruyan tu te tui thajia chu kan thevek nu khan an thevek kan thil thavek amai ro chu theingang lo ni chuan min tu tui nei ngang lo te chu enge kan om dem wak formula thalom formula tam lo tuk katianga chu formula kan phala doctor te pon chuwang chuan in lo pek ti do ne formula chuan nute tui ti tamna chi sang om ve a dam doi bi ka chuan heng domperidone le metoclopramide te hi pek thea ma se chu po side effect om ve ka wangin doctor ngai ni ho chaw lo chuan pek lo tur ania long term ani chong lo wa chu po chuan dam doi ni lem lo cha tha ang kan ngai nute tui ti tamna chi sang po om ve a amar chu heng ho zong kan pek thin te hi shampa scientific proof tak na tamma mang lawa chuwang chuan kan pe ni pon tui ati tam hal pop don ni lawa apui don tlem na pui veng chuan tui ti tam na ber chu enge nu dot khania cha tha pe ha dam rest tir zang te all ve ula tero an mut tir pun na hun te pe ve ula ten khan tui ti tam zo nga chuan tui fo tam ha nu fit thata nga ya chuwang fiam tu ti deuh takin mau nete tui nei lo ho chu pakhat te so thing bol te kan pe a chi sang kan pe a amara chu fanu te nei lo ho chu arom te kan pe le si ha chu fair lo chu chuan mo te po arom tan khalo pe ve ula tero chu kan fanu te ne to a chu wangen fanu te kan pek du tur ang kha pe chin pare na chuan no pang kum khatan tlin ma chu chi te bong te le khoizu pek lo tur kum chi te hi kum khat noi lama kan pek chuan an kalin la handle thelo chuwang chuan kalte ti se theya chuan thluak te khoi theya ti vung theya kai te thlen the chu tiang bokin bong te bok kum khat noi lama kan pek chuan iron te tlema nutrient content tlema chuwang chuan an ma mo turang khan hulo thina kum khat noi lam tharuk ran kum khat ta phei chuan iron am mo tama chuan khoizu te po bacteria chi khat clostridium botulinum asporang chi khan lo mani chu puitlinga chuan kan pumpina ti troi vek theya problem om lawa no te pumero chuan pai troi ve thelo kha bacteria kha grow alo trawa chuan toxin te sema chuan ti hrolte ti zoya chuan luak te siama chuan ti chawa chuan thoha thlenga thok thelo thlenga le thina thlenga thlen theya chuan khoizu te poilo pe thina tero engma om lo ti po kha om the kan tia scientific evidence ania chuwang chuan risla ka ngai no te nun na kha khamitlem te wang kha ni lo thap to lo tur chuwang chuan khoizu po asan pa in pek lo tur ania pelo rama pi le photo chuan pakwana chuan mezuk chungchang mezo te chu tero apile po me pa in me kan zu tlang puya amaro chu tu kan nia no te ina to chuan zro shamila an po kan zu ni pompona ta zuila chan chu no te bul kan zu kan second hand smoking oma no pangbi ka phei chan chuap thang lai nia pneumonia te bronchitis te ne sam mmb ka beng infection te beng na te siam theya chuan allergy te asthma te ati zuale mo thlen theya chuwang chuan kan zu ni pon tero sim ti chu hara amaro chu pona te zuila no tem lo lai ten kan zunga tero athe pe chu pona zu sam tur no sen nom chon pile po te kha mezia kha the sam chuan pona zuang chuan somna chuan no pang te kha ziten ngai tero hau ten ngaia kata khan lo tran tung lo ula chuan lo khong over lo ula nu le pa te ko da khan da thiamang pule pile po te kha ma phei chuan tero in fa te in vo thoi a kutin thla ka tero in beng popa tuin han nei tarenga in
kể thế đó mình đông lẽ in không ai là em mà in tuột là em mà ha fair low in over mà tí lâu tuổi cái tiếng khác nu lẽ pa đã tuổi song pakhat na chuan naupang engkol chungchang hrim hrim ah khan kan fa te naute nu le pa te kha ring ngam tur chan chu nupui pasalan ne ngam to tero puitling ngai tur ania chuwang chuan ring to khila ma ro chu thuron experience nga sil lu kan ne chun chilang ma se a chunga za khan vein rol tum to lo tur ania an fa te thatna tur khan due mem do na the to pin an zira research an be don ti kha ring ngam tang ila naute pa kan fa pa te po tero lak tak lo tok tok kan tam leng reng chuak reng ko ran en mang mo chiang kom mo reng an hang te kha veng zo khila tero nu na wa pa tero inom tam tu ten shilang tero chuan a to bera tan chuan nula pasala nei lo te tan advice mamas boy lu tu ka chu nei du lo tur kabula mo nongkal tama han boy fan nei chi hian fan ei ma chuan an ti ve thei nok me fan nei chuan tero nu tan hlau si nu puite long ti oi lo an hlau bok chen khoi thla lu tu shrim shrim a chung ko enge in real ball ti boy shrim shrim chuan mamas boy de kan nei ni dom pun upazok tal ni se kan hoi de uzong nge ani lo chuan no pang kan nei don ni chuan pa tak nge hoi tak nei dur una mi pa hoi lo zo kan mo thu lo zo kan ne nga tani pe chuan nge in chan kharap thla lu tu kan ne mo puite mo hai ni rang on ton ne im boy via trong vangin hoi tak zo kha ne tur ke ni ang chuan ven tan chung kha tok mai se mote avikin pi le pu te in laws te le pasal te poniang khang laka mai zawanga fa engkol chungchanga kan organ chuangam lo na thin khat te kha alo mani chuan ter lo sei ula next episode ta kan lo sei le don ya bye bye